Bung kuana mumang sexy kar khat kan cham hnu chuan kan tlang nelin kan chawi pawh a tui ta hle mai a, ka pu te ei leh in tur chhe khawl sa chu kan ei hek hle mai tih ka hria a, chuvangin dawr ka zawng kual a, a rem rem ka lei ve thin a, lei tur chi hrang hi a tam lem lo khawp a, nitin mai hian alu leh dal Artui tih vel hi kan siam deuh reng mai a ni. Anni chu thlai thar leh thlai awm ang ang te an puarpui theih laiin keini khawpuia seilian tih takah hmuihmer leh dangdai deuh kher kan beisei a, khawpuia kan ei that peih loh naupang ei tura ka dah pa ber pawn kan ei ta teuh teuh mai lehnghal a, chu mai la ni lo, chawhmeh a tam lo vangin purun sen te zai lepin kan keih hmawk hmawk bawk a. A rimna deuh mah se a tui ka ti miau mai si a, insum har tak a ni. Hemi karah hian thlai thar, chemical fertilizers a chawm ni lo, bawngek lei tha chawm ngei ei tur awm zeuh zeuh bawk nen chaw ei a tui thei hle a ni. Ek hun bi a insawn a, ni khatah vawi hnih te a chang chuan vawi thum te ek a ngai ta a, ka nupui leh fate lah chuti bawk a chang leh lo ah kan feh a. Thlai thar hlim te lahin thlamah kan siam nghal bawk a, kar hnih kan cham hnu chuan ka dul a mar ta deuh ṭung mai. Ka rilru te tein heti chuan ka BP a sang ang a, doctor pan nga a ngai hial ang ka ti ni. Badminton khelha a thlan han tih tlak vel te chu ka chak ve hle mai a, mahse hetah chuan khelhna hmun an nei ve lo. Mak ve deuh mai chu ka pu hian badminton a khelh ngai ka ring lo a, hriat pawh hre lo maithei. Mahse Pathian zarah a hrisel em em si a, a chhan chu awm a ni. Chutia taksa fit em em si, ei leh in tha si, thlan chhuahna tlem bawk si, kan mutna pindan lah ka fate nen, ka pute nen inhmuh phak reng bawk si a kan awm avang chuan mu that theih loh chang a awm ta zeuh zeuh mai a. Rawl thar laia kan mumang neih thin ang kha ka mang leh dawn tlat a hriatna ka nei ta fo mai a, ka ngaih a tha thei lo. Zan khat chu ka han mu fel chiah tih chuan ka nu beng bulah va hrilh ru su suiin i zun a chhuak em ka va ti ringawt a. Ka nu lah chuan teh ngawt chuan zung zo chiah lawm a lo ti hmawk sia e ka ti ve leh ringawt a. Thil dang kan sawi zui ta chuang lem lo. Mahse ka nu hian ka rilru a hre lo a ni. Tichuan chumi zan chu hrilh lawk tu nei ang mai leh ka inrin lawk ang ngeiin ka mutui tan vel chiah tih chuan au ṭe deuh rei ruai hian min ti harh zawk a, sana ka en a, zanlai dar 12 leh mi 45 a ni. Phuru deuh tak si chuan ka ngaithla deuh reng a, mahse eng nge nih ka hre zui mai lo. Ka muhil leh dawn chiah tihah rim ang khengin a rawn au ṭe leh nih chu ka phu chiang teh asin. Ka hmeh en ka chuh lawk a, kum chhak lam tukverh chu hawngin ka zawng kual nghal a. Ka hmu mai lo. Kan en kual vel a, a hnu deuhah kawmchhak te inhnuai a ka va hmu chiah chu ka bata slipper ngei mai chu chuhin ka vawm ta tawk mai a. A fuh lo na an tlan chhe chak khawp mai. Ka pute khuaah hian hetiang zawh te hur hi a khat tawkin zanlaia a intih theihna thawm bengchheng tak hi kan hre fo mai a, ngaihsaktu cat lovers awm ve se ka ti hle a ni. Tichuan ka lo muhil leh chu vanneih thil thu liau liauin Ka rin lawk ang ngei chu a thleng dik ta. Ka mumang kha sexy ta khawp mai a. Ka bulah kan nu a mut leh mut loh lam ka hre tawh lo. Theih ni se harh chhuah mai lo a, mumang rama kar khat vel tal cham belh ka duh hial awm e. Mahse loh theih lohna avangin zing lam dar hniah ka harh chhuak leh hlawl mai. Kan nu ka va en dek dek. A lo hnar tui nasa mai si a. Ka tho chhuah dawn chuan zan a reh tha bawk tawh si. Engtin nge niang aw ka tih lai takin ka fapa te zawk mumang dik lo nge ka hre lo. A rawn tap chhuak hlauh mai a. Bawihtea tih pah chuan ka va zung ta a ni. Muthi leh kan tum ngial a. Mahse he ka mumang vang leu luau hian ka meng tlang ta zak a. Kha tawn mang la si kha tunge nih pawh ka hre chhuak zo ta chuang lo. Khami tuk atang kha chuan ka van duai dawn tlat a hriatna chuan min chenchilh leh ta a ni. Bung sawmna tuikhurah saruakin kan inah kha chuan loan hmanga ka insakah bathroom tiles te kan bel kual ve a, tin tuiin ka inphuh tir seng seng thei a. Shampoo chi thum vel duh duh hman tur kha a awm ve a ni a. Sahbawn ni se a rim inang lo pahnih tal hman tur chu kan nei ve kha a nia. Mahse helamah chuan a lo ni hauh lo. An bualin chu kumcharah mau leh dapin a hual a, a chhuatah mau kawkalh an hmang bawk a, a chung erawh van a ni mai. Inleih rualin tui erawh a put chak ngang mai. Sahbawn chu awm ve ngei a, a rim tui dan em em atang khan sahbawn to tak a nih ka ring chiah lo a. Mahse ka pute hian an theih tawk a tha leh rim tui chu an dah ve a ni. Duhthlan tur dang awm chuang ta lo chu chutiang sahbawn bawk chu kan lei a, kan hmang ve zel mai bawk a. Kan inbual zo te hi perfume inkah rimtui hran ngai loin kan rimti chhuak veng veng zel mai ni. Mahse harsatna pakhat awm chu tui connection awm ve lo kha a ni a, inbualna tur khai chawp leh chawi chawp zel a ngaih vangin nitin inbual chu sawi loh ni hnih ni thum danah te inbual a ngai ta thin a. Chuta karah kan faten tlang nel ve tan a, an tal bal ve thin bawk nen sawi chhuah si loh hian kan rilru hah ve thei thin a nia. Tichuan ruahmanna thar siamin tui chawi pahin tuikhurah inbual mai ang ka ti ta a. Ka nu lah chuan ina tui ren taka inbual ai chuan tuikhura tui ren ngai loa inbual chu a lo duh zawk bawk a. A tirah chuan nutling tuikhura inbual chu mawi lo kan ti deuh na a. A dinhmun kan enin a khawngaihthlak ve tho si a, tichuan kan kal dun ta a ni. Kan inbual hun a lo thleng a, tlaiah kan fate kan bual fel vek a, keini tuikhur lamah zanriah ei khamah kan liam ve ta a. Tuikhur awmna hi hla vak lo, mahse fal ru deuh tho si hi a ni a. Ka pute in atang hian minute sawm vel kan kal a ni. A bul velah in a awm lem lo bawk a, inthlahrung miah lovin inbual ang kan ti a. Kan phur khawp mai. Tichuan kan va thleng hnai a, ka inhmeh en ka keng a. Kan thlen dawn chuan ka va en kual vel a, a lo thim raih a. Kan nu chuan min rawn kuah nghal chuk mai. Kan han en chiang chu kan phu zawk a, a ni lah phu bawk. Tuikhurah chuan pa pakhat hi ruak ngal ngatin a lo inbual chu niin a thim si a. Khatia hmeh en kan kan va en a, a rawn hmu thut. A phu ve zawk kha a kekawr te leh towel dahna mai a hre lo nge a chi ai zawk ni. A mawng lam kha bucket te in a hup a, a hma lam chu no in a hup bawk a. A lo ding chai mai a, ka khawngaih si a, ka nuih za bawk si. Tichuan zak suh zak suh tih pah chuan a bul hnaiah ka va kal vat a. Ka hmeh en chuan a hruk pawn leh a kekawr te chu zawn sakin ka pe ta a. A lawm nge lawm lo pawh ka hre lo. A ngawi reng a, a inha mawlh mawlh a, a haw ta daih mai a. A van duai ve khawp mai. Keini mikhual mai kan ni si a, kan inthlahrungin a thinrim ang tih kan hlauh viau laiin a kal liam dawnah chuan min rawn mang tha mawt tui ve leh lauh lauh mai bawk a. Ka nu erawh ka ngaihtuah deuh. Mumang tha lo a neih ve ka hlau khawp mai.